Zanina hun tha tak mai ka tan a rawn inhawng leh hi Pathian hnenah hian fakna leh ka lawmna hi chho se ka duh a ni. Zanina ka sawi tum ka thupui atana ka rawn inbuatsaih chu Pathian hriatna dik tak pawimawh zia hun hnuhnung tak zeta kan chen tawh avang hian Pathian hi dik lo zawngin kan lo hria em? Pathian kan hmuh dan leh Pathian nena kan inlei chinna hi a lo dik lo palh thei em aw? Tih hi ka ngaihtuahna hian rawn lang thin a. Engtin nge Pathian kan hmuh thei bawk si loh? Kan biak, hei mihring kan inbiak ang a, kan biak thei loh, khawih pawh kan khawih thei lo kha. Engtin nge kan hriat thei ang tih kha ka sawi a, khami ka sawi khanin point pali ka rawn sawi chhuak tawh a. Khatah khanin hun tharah khanin Pathian kan hmuh thei loh, kan hriat thei loh rawn inlar chho dan te kha ka sawi chho tawh. Mahse zanina. Kha kha ka rawn sawi thuak thuak leng a, mahse ka subject a kan luh hmain Pathian tanpuina leh Pathian malsawmna i lo dil ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, nangma thu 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 tak mai ti ringawt chuanin mihring te pawhin a kan hriatthiam thei loh. Nangmah hriatna dik tak mai, subject harsa tak mai zaninah hian Sawi chhuah ka rawn tum a, Aw Lalpa nangma'n min hmangin he thu thu tak hi thiam taka ka rawn sawi chhuah theih nan i khawngaihna, i malsawmna, i awmpuina Isua Krista hmingin ka rawn dil a che. Amen. Pakhatna chuanin Pathian hian eng chen nge amah hre tura min duh a, eng chen nge a rawn intarlan mihring ina kan lo dawn theih ang tawk kha tih hi kan hriat a ngai ta. A hmasa berah chuanin amah amah mihring hnenah engtin nge a rawn inhriattir tih pakhatna chuanin a thil siam te ah hian a ni. Leilung a thil siamah hianin Pathian hi a rawn intar lang a, ka sawi thuak thuak ang a, zanina ka sawi tum tak a nih a nih loh avangin a pahnihnaah chuanin Pathian hian mi mal a ni a, mi nung a ni a, mi mal a ni a, Pathian dik leh Pathian tak awm chhun amah chiah Pathian, chu Pathian chuan mihringte hi a siam a, ama anpuiin a siam a, mihring min siamte hi Mi nung ngaihtuahna nei, duhthlanna siam thei, mitin hi mi mal an pui reng reng kan nei lo. Finger print in ang pawh khawvelah hian tumah an an la awm ngai lo va, mit note in ang pawh tumah kan la awm ngai lo. Mi mal, mitin, individual vekin min siam a ni. Chutiang ang Pathian chu a ni tih hi a rawn intar lang a, a pathumna chuanin, A thil siam reng reng hi enkawl zuitu a ni. Kha kha a rawn intarlanna pakhat leh chu a ni a. Palina chuan a intarlanna ropui ber te zinga mi pakhat chu Isua Krista ah khan a rawn intarlang a ni. Isua Krista nunah khan, a fapa ah khan a rawn intarlang a. Heng hi mahni ka sermon ah ka sawi tawh a, zanina ka sawi tum taka chu, Hemi thu a Pathian ina a rawn intarlan dan he thu hi a rawn intarlan chin bak hi chu mihring te hian kan ngaihtuah kan ngaihtuah kan suang tuah kan suang tuah pawn kan hmu dawn chuang lo va, a rawn intarlan chin chiah kha kan theih tawpin kan lo zir tur a ni. Tah chuanin amah chu tunge nia nih? Tunge, enge nia nih? Enge hre tura min duh tih kha kan hmu ngei ngei dawn a ni. Hemi ka thlan chhuahna chhan chu chu ni chena ka sawi ang khanin hun hnuhnungah kan awm ti si a. Pathian hian amah hi ring turin min duh a. Mahse hei han kan han in en hianin amah hi kan hre chiang tawk em? Amah kan hre chiang tawk, keimah ngei pawh hian ka hre chiang tawk lo hian ka inhria a. Chutiang a nih chuanin amah a inngah zawhna, ama hnena engkim inhlan phalna te, engkim pek phalna te, kan sum leh kan ram kan neih zawng zawng pek phalna te kha kha amah kan hriat chian loh chuan kan lo nei, a lo neih theih reng reng lo a. Tin lehlamah thupek a lo awm bawk si, thupek khauh tak mai a lo awm bawk si. Chu thupek chu Mathaia bung 22 tah hian a lo inziak a. Chu thupek chuan enge a lo sawi? I Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau tih chu i nunna zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Tih thupek, Isua in a thupek zawng zawng a ropui ber a lo awm bawk si a. Chu chu thurawn pawh ni lo, min hrilh pawh ni lo, khauh taka thupek a ni. Tichuan Isua chuan thupek ropui ber pahnihna chuan i vengte nangmah i hmangah i hmangaih angin hmangaih rawh a ti. He thupek ropui ber pahnih te ah hianin Dan thu zawng zawng leh zawl nei ziak te zawng zawng hi a inkhaikhawm vek a ni, an ti leh nghal bawk si. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah engtin nge hei Sabbath School ah te pawh hian kan lo zir thin a, he Pathianin a thupek min pek amah hi hmangaih tura thupek min pek hi Engtin nge a nih theih ang aw tih te hi ka ngaihtuah ta. Mi tunah mihring deuh pawn han sawi ta la, Sawmi saw hmangaih rawh min han ti ta tawp mai se. Kan hmangaih tura kha kan hriat lo a, hun kan kan a bulah hun kan hman ngai kan sen tam fe loh lo a. Inkawm zing leh inbe zing kal dun thin te kan lo nih loh phei chuanin awmzia chu inlaichinna thuk tak nei lo chuanin inhmangaihna hi a lo awm thei lo reng reng a ni. Hemi tehkhinna tur ka rawn ngaihtuah a, engtin nge he inlaichinna Pathian kan hmuh thei bawk si lo, a tawng pawh hi Pathianin min rawn bia tih sawi thei hi kan awm mang lo a nia. Min rawn biak theihna chu a thu kan chhiar a, a aw a aw ri emaw, ka ka ril ka ka thinlung a rawn khawih hle mai tih te hi Pathianin a min rawn biakna niin a lang a. Khami an amah nena inlaichinna a neih theihna chu tehkhin nan hman deuhah khanin hei hi Reader's Digest a niin ka hria ka chhiar. America ramah khuan hei tehkhin nan pawn pulpit ah pawh hian kan lo ngaithla fo thin a, in a kang ta vak mai ni chhungkaw chenna in tah khanin a kang thut mai a, a chhunga awm te kha an tlan chhuak an thlan chhuak chum chum a, mahse an zinga mi pakhat an fanu pakhat Mitdel kha a tlan chhuak ve thei lo a ni. An chi ai nen khan a tlan a tlan chhuak ve thei ta lo va. Tah khanin kangmei theltute khanin an va a awmna kha an ban phak si lo va. Rawn zuang rawn tih khan a mit kha del si a, a zuang duh bawk si lo va. Tah khan a pa khan zawng ta a panic an panic nasa a tah khan a pa kha an han zawn khan a pa khanin Nangman va ko rawh, a thi mai dawn te mei kha alh puat puat mai sia tah khanin kha naupang kha tap nasa bawk sia tah khanin khati rik nih luai luai karah khanin hmeichhe naupang kha a pa khan a va au ta aw dam tak aw nem tak khan ka fanu hei a hnuaiah hian ka awm a i awmna atang khanin rawn zuang thla rawh. Ka lo pawm ang che tih kha an hriat khan kha mitdel naupang khanin a pa aw ri an hriat chiah a, a pa a ni tih an hriat khanin boruakah khanin a zuang thla ngam ta, a pa khanin a lo a lo pawm ta, a nunna kha chhan a ni an ti ta a ni. Ka ka han ngaihtuah zui ta ila, kha hmeichhe naupang khan engvangin nge a. pa aw chauh ina zuang thla hma a kangmei thelh tuten rawn rawn zuang rawh an ti a, a zuan duh lo a, a pa aw a hriat chiah a rawn zuan chhan na chhan kha han ngaihtuah ve mah ula. Amah leh a pa inkarah khan inlaichinna thuk tak a awm a ni tih a hriat theih ta a ni. A pa a ni a, a pa hmangaihtu a ni a, a pa in ama tan thil a lo tihsak tawh thin a, a pa a pa kut atanga chaw ei thin a lo ni a, a pa in a hmangaih tih a hria a, tah chuan a pa in ka fanu rawn zuang thla rawh, ka lo pawm ang che, ka lo Ka lo ka lo ka lo chhar ang che, ka lo pawm ang che an tih khanin a fanu khan a awih ta, a nunna kha chhan chu a ni. Tih he thawnthu hi thawnthu tak tak a nia an sawi thin a ni. A tih theihna chhan chu a pa nena inlaichinna an neih vang a ni. Midang a hriat ngai loh te awk ah kha chuanin a zuang thla ngam lo a ni, a ring ngam lo a ni, a innghat ngam lo a ni. Mai mi chhing chunga boruak a zuan thlak ringawt chu keini pawh ni ta ila, kan rin fe te ina min min fui a nih loh chuan kan zuang thla lo reng reng ang. Chutah chuanin Pathian kan thinlung zawng zawng a hmangaih tura thupek kan lo nih na chhan hi, Ka rawn hriat thiam dan chuan Pathian hian min hre chiang ro, min hre chiang ro, tunge ka nih, vana in pa ka ni, sawi hlei thei lo khawpin ka hmangaih chu. Ka hmangaih zia chu chu hei Kraws ah ka fapa leiah ka rawn tir a, nangmahni thi aiin thi turin van hausakna zawng zawng ka pe chu a, chhandam in nih theihna turin. Min ring ro u, ka sawi ang hian ti mai ro u. A ti a min sawmna kha kha kan lo ngaihthlak a, kan rin tawk a, kan kan hriat thiam chuan chu hmangaihna Pathianah kan han in nghat zo vang a, a thu kan awi ang a, chuta tang chuan hmangaihna inlaichinna kha Pathian nen kan lo inneih kan lo nei thei dawn chauh. Tihna a ni. Chuti lo chuan he thupek hi zawm thei ngaihna a awm lo reng reng. Kan hriat ngai loh, kan hmangaih thei lo. Kan zirlai, hei Sabbath School zirlai bu tha tak tak mai hi GC hian min rawn siam sak thin a. Hetah hianin Pathian ina min hmangaih zia. Mahse chu hmangaihna chu min ti lui ngai lo va. Min force lo a, min min rawn kan mahni atangin a rawn extract lui ngai lo a ni. A rawn Mizo tawng chuan ka sawi thiam lo, extract hei rawn phawi chhuah mihring atangin khitiang khan a rawn la chhuak thei lo a ni. Kha ka hmangaihna a ni lo a ni. Hmangaihna hi umm a spontaneous tur a ni, a natural tur a ni, amah a rawn awm tur a ni hmangaihna hi. Chu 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 thinlung atanga lo chhuak tur a ni. Chuvang chuan nia Pathian hian in thinlung zawng zawngin min hmangaih tur a ni. In thinlung zawng zawnga min min zawn chuan min hmu ang tih thinlung kha Pathian khan a lo ngai pawimawh em em avang chu kan thinlungah hianin hmangaih theihna te, ṭah theihna te, nuam tihna te, huatna te, phurna te, feelings te, emotions te heng zawng zawng hi kan thinlungah Pathian hian a lo dah a. Kha khan kan nun tinungtu kha a lo nih avangin kha kha kan thinlung kha Israel fate pawh kha an thinlung serh an thinlung serh an tan tur a ni te tih kha eh Tisa thil ringawta serh tan ni lovin an thinlung serh an tan tur a ni. An thinlung serh an tan lo avangin tiin an kalsualna chhan te pawh kha tikhanin a sawi thin a nih kha. Tichuan a awmzia chu ka hriat thiam dan chuan Pathian hianin amah hmangaih tur chuanin min rawn hre rawh u. Pathian hian amah hre turin min sawm a ni. Chutiang chuanin min ko a ni. Hemi Pathian hriatna chungchangah hianin A thu atanga engtin nge Pathian kan hriat ang? A thu ah hianin ama chanchin ziahna hi Isua khanin keima chanchin ziah a ni. Pathian tute hi bi ngun ro keima chanchin ziahna a ni. Chatuan nunna a awm a ni a ti a ni Isua khanin. Mahse a thu kha tama ka rawn la chhuak seng lo va, tlem tlem Pathian Thu inziak hi ka rawn la chhuak dawn a, Pathian hianin a thu hi a ngaisang em em tih hi Psalm 38 chang hniah hianin a lo inziak a ni. I biakin thianghlim lam hawiin chibai ka buk ang chia, i ngilneihna leh i thutak avangin i hming ka fak ang. I thu chu I hming reng reng ai chuan i ti lian ta si a. Sap tawng chuan Thou hast magnified thy name even above your name. I hming meuh ai pawhin i thu chu i dah lian zawk, i ngaisang zawk, i ngaipawimawh zawk tihna ang a nih chu. Chutiang khawp chuan Pathian hianin a thu hi A lo ngai pawimawh a nih chu. Ama hming ai pawn a ngai pawimawh a nih chu. Tin, kan Lal Isua khan thlemna tawh khanin mihring anga lo kal a, he leia lo kal a thlemna tawh khanin Setana kha engtin nge Setana thlemna a lo tawh? Setanan Isua keini mihring min thlemna let engzah thil tih theihna ngin nge Isua kha a thlem ang? A thil tih theihna nen zawng zawng khan thlem khan mahse Isua khan Setana hnehna kha thu vekin tih ziak a ni si a tih Pathian thu vekin Setana kha a lo hnial thla ta vek a nih chu. Tin, Mathaia bungli changliah khan Isua khanin tian a lo tia, Nimahsela, ani chuan mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a, Pathian ka a thumal tin chhuakin an nung zawk ang tih ziak a ni, tiin a chhang a tih chu. Pathian thu thumal tin pakhat pawhin a thil a tih theih zia chu i ngaihtuah teh ang u. Pathianin a hming meuh ai pawha a dahsan zawk a thu hei hi kan hriat a van ngai tak em? E a thu tin reng hi kan tan chatuan nunna khawpa thil ti thei vek a ni tih kha hre nawn ila. Tin, John a bung 70 chang 70 ah hian Isua ngei khan tian a lo tia, Anni chu, chu chu keimahni hi, Thu takin ti thianghlim rawh. Hei bawk hian min ti thianghlim theitu a nih chu. Thu Pathian thu vek hian min ti thianghlim thei ta a. Pathianin ti min ti thianghlim turin Isua'n min dil sak a. I thu chu thu tak a ni si a. Tah hian chatuan nunna a awm. Pathian thu tak a ni. Pathian thu hemi Bible pumpui hi Genesis atanga thupuan hi Pathian hriatna ropuina eng intarlanna a nih chu. Pathian hriatna ropuina eng intarlanna a ni. Hei eng a ni. Hei hi kan lo dawn a, kan lo rin a. Kan lo zawm chuan kan nun zawng zawng, kan character hi a siam danglam thei vek a, tin kan taksa hei kan mihring taksa ngei kan thluak lam thil tih theihna, kan thlarau lam thil tih theihna rawn ti nungtu chatuan nunna pan theihna kawng min rawn petu a nih chu. Pathian thu han pawimawh zia chu kan zingah kan tam keimahni zingah tam tak a bik takin thalai te hi engvangin nge awlsam te ah hianin thlemna hian kan kan tluk leh thin tih kan ngaihtuah chuanin zawlnei chuanin kan zawlnei chuanin Pathian thu kan zir a. Kan ngaihtuah zui loh vang a ni a ti ta a nih chu. Pathian tu han zir mai. han tih puat puat a han zir mai, Bible han chhiar chhuah mai heng te hi awl em em a, kei pawh hian ka ching em em a, kan chhiar zung zung a, nikhatah chapter thum Bible pa vawi kum khata chhiar zawh dawn chuanin nitin chapter thum chapter li chhiar a lo ngai a, vawi 14 ka chhiar chhuak tawh a, mahse ka hlawkpui em? Hlawkpuina tak tak awm tur chuanin ngaihtuah zui a ngai a ni a ti ta a ni. Suala kan lo tluk lehna chhan chu kan ngaihtuah zui loh vang a ni. Hengte hi a ni a ti a, kei pawhin chu chu thil a tha tawk lo a kei pawn ka ching a. Hemi sermon ka in kan in buatsaih a, hrilhlawkna thlarau Bu hrang hrang kan keu a kan en hian Pathian thu hi kan zir apiang hian kan zir zawh hian kan khup a, thil dang kan ngaihtuah zui tur a ni lo. Kan ngaihtuahna kha thil khawvel thil leh ah kan thil hmuh leh kan beng hriat khan a rawn luah khat nghal mai tur a ni lo. Kan ngaihtuah zui kan ngaihtuah zui tur a ni. Hei hi Kristian. Hei Kohhran hnuhnung kan inti a, hei hi he mistake hi kan siam zing em em a nia tia ni zawl nei chuan kan ngaihtuah zui lohna. Ngaihtuah zui hi a lo that zia chu entirna famkim tak a ni lo a, mahse intirna mai mai nan Ka fanu hi Mathematics a thiam em em mai ni. Kan chhungah hian ka pa tih loh chu kan chhungah hian Mathematics thiam em em an awm lo a, kan pass trawk trawk deuh vek a. Ka fanu chu thiam em em mai a, vawikhat chu a zir peih bik pawh ni si lo midang ai khanin an zir hun kha inang vek a. Engtin nge maw i thiam em em bik le? Ka tia ka zawt a. Ka zir zawh hnu hian ka ngaihtuah zui char char a ti a ni. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, tah chuanin a chhanna a lo thleng thin a ti a ni chu. Chu chu khawvel kalphung hi a lo ni. Zawlnei pawh chuanin Pathian thu inchhiar a, inchhiar zova inngaihtuah zui leh tawh lo va. Chakna tak tak in nei ta lo a nia ti. Chu ngaihtuah zui ngaihtuah zui chuan hna kan thawh lai te pawn ngaihtuah zui ngaihtuah zui ila, thil dang kan tih pawn ngaihtuah zui ngaihtuah zui ila, a chakna kha a hlawkna tur kha kan dawng em em ang. Thil lo tih lo tih ah hianin ih rilru zawng zawng kan lo pekna hianin hlawhtlinna ropui takah a rawn thlen theihna leh pakhat chu entir leh nan. Hei electric light bulb siam chhuak tu hi in hriang a, Edison a nia. He pa hian electric bulb a siam chhuah dawn hian vawi 2000 a fail a ni. Vawi 2000 a tumna ah a hlawhtling ta. Khawvel pumpuiin tunah hian kan hlawkpui ta a ni chu. Tah chuanin an zawt ta. Engvangin nge vawi 2000 kha i beih theih le an ti a ni. Tu eng mihringin nge thil thei lo a ni tia vawi 1000 hnuah te chuan a thei lo a ni tih te pawh kha tih tawh awm a nia. A vawi 2000na khan an hlawhtling thei kha. E chuti zawng chuan ka ngaihtuah hleinem. Zir chhuah ka nei asin. Electric bulb hi vawi 2000 Tum hnuah a hmuh chhuah theih tih ka zir chhuak alawm, a ti ta daih zawk mai a nih chu. A beih a beihna kha hlawknaah khan ka hmang a ni a ti ta a ni. A experience ah leh a biography ah khan a ziah theih phah ta a nih chu. Hei mihring pawh hi Isua hianin Mathaia bung 24 ah pawh khanin khawvel tawp dawn a lo sawi khanin, A tawp thleng a tuar peih te chauh chhandam an ni ang a tih kha. A tawp rat kan tuar theih tawp rat kan tih theih tawp rat thleng a lo tih hi hlawhtlinna tur chuan a lo ngai tlat a ni. Hei hi chatuan nunna ina ken tel Pathian thu ina min lo zilh min lo fuih zawng zawng a tih zel hi thinlung zawng zawng. In chakna zawng zawng, in thlarau zawng zawng, in rilru zawng zawng in min hmangaih tur a ni. Chu kan engkim a kan engkim kan ngaihtuahna zawng zawng kha kha hlawhtling tur chuan kan lo pek a ngai tlat mai a ni chu. Chatuan nunna min pek tur hi a hlu lutuk a. Tun hei kan dam chhung rei lo te kum 70 kum 80 min lo pek hi training ground a ni a, training ground training hun lai a ni a, ti pei lo hianin a laiah hian kan kalsan mai ang, ka peih tawh lo tiin kan kalsan mai ang tih hi a hlauhawm em em mai a ni. Hei India ramah te pawh sap ramah te pawh a nia ang a. Prime Minister te leh President veng tur ho hi Commandos chauh an hmang a, Special Force ho chauh. Heng ho hi an train dan hi Seventh Day Adventist tlangval hi tunah khuanin training a ti zo chiah a, kan zawt thin a, an training han kal tlang han hrehawm a, han hrehawm dan zia chu. Tumruhna neia ti tang tang chauh kha an pass chhuak thin a ni. Tin khami an pass chhuah chuanin hetah ram hruaitu tawp chungnung berte nunna protect thei tlak anga ngaih an ni ta chauh a ni chu khatiang mi khan tlang chhuak thin mi huaisen mi hausa mi taima leh Mi rinawm chauh in chu chuan tlin a ni. Chu chu vanrama lut tur pawh chuan mi huaisen, tuar thei, dawt thei, taima khatiang mi khan vanram kan luah dawn a ni. Pathian ram luah theitu chu khatiang mi kha kan ni dawn. Han ngaihtuah teh u. Pathian hi a duhtui si. Tih hram hram a ngai. Tih char char ngai tiin vanrama lut tur chuanin Paula pawh khanin harsa tak chungin vanram kan lut ang a ti a ni chu. Harsatna nasa tak pal tlangin vanram kan lut dawn. Psalm 119 chang 11 na hianin ti hianin Davida chuan tian a lo sawi a, I chunga thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a. A chhiar hnem hle niang, khawl khawm tur chuan a dah hnem lut hle niang Davida khan. Khatiang anga Pathian laka thil sual a tih loh, a tih dawn loh chuan Pathian thu kha chhiar hnem em em a thinlungah khan a khawl khawm hle niang. Thinlungah leh rilrua thil tha kan ngaihtuah. Thin chuan kan nitin nungchang mi siam that sak a, sual lakah min hum bawk thin a ni tih heng hmanlai Bible a mi lian tak tak rinna lama mi lian tak tak ho nun atang khan kan zir chhuak thei a. Mahse thil pakhat helai khan han zep lawk ka duh a, Davida Psalm ziaktu ngei chu Pathian thu a ngaihtuah zui lo lai kha a ni ngei ang a, sual thuk takah a tlu ta tlat mai. Sual pakhat chauh pawh ti lo sual tam tak kha a ti ta teuh teuh mai a, ama chauhah pawh ni lo anmahni hnam ang leh a fate zawng zawng, a fapa te zawng zawng an chhungkawng nghawng nasa lutukin tragedy ropui lutuk. A inrin loh lai, Pathian thu a ngaihsak loh lai khan sual a rawn lut ta tlat mai a ni. Hei hi thla tubul leh zawlneite bung 71 pakhatah khan a inziak a. A thil sual tih zawng zawng chu kan hre vek ang a, zaninah ka sawi lo vang a. Kha kha engvangin nge khatiang kha an inthlah dah? Ka ti khawp a, hei Sam, a Sam ziah te Pathian hmangaih zia, Pathian a inngah zia, Pathian in a a hmelmah te zawng zawng a rawn hnehsak, Pathian nena inleichinna tha em em nei kha engtin nge khatiang khan an tluk tak thei kha kan en a, thla tubul leh zawl zawlnei te ah hianin a rawn intanna chu ti. Nikhat thil thu a ni lo va, zawi te hian sual a lo luh hianin zawi te tein rawn lut thin a, kan lo kan lo inven loh lai hian mahni self confidence a hmelmah zawng zawng kha nei a hneh. Ram a bula mi zawng zawng an hneh te atanga an hausakna kha a seng lut zel a. Tah khanin mahni inchawisanna leh mahni self confidence kha a lo lian tawlh tawlh a. Tah chuan lal kha ni bawk si, lal thutthlengah thu a bengah khan eng nge rawn ri ta thin? Fakna a rawn thleng ta thin a ni. Tin, Bible chuan ro a rel reng reng khan dikna in ro a rel a ni a tia a ni. Mipui te pawh khan an lawm. Khatia a nih chuan fakna kha a ngaithla zing ang em? Fakna hi a hlauhawm em em a ni. Fakna a ngaithla nasa. Tin, hausakna khan a hual bawk si. Tah khanin eng emaw chenah khan a hriat loh lai khan chapona a lo nei ta a ni. Khan a lo chapo ta, a ram a hausa tawh sawi si. Tah chuanin Nethana, Nathana zawlnei pawh khan Pathian chui bulah a awm, thah chawl rawh. I rilru tibuai deuh suh, Pathianin a malsawm che i Pathian i bulah awm an ti leh nghal a. Khang khanin a tibuai ta tlat a ni a tia ni chu. Tah chuan a inrin loh lai khan sual chu a lo lut ta mai. Sual hi a lo lut hma em em mai a. Mihring te hianin hemi sual sual tih an awl zia hi kan hre lo va. Chak emaw kan intih lai hi sual Kan tluk awl lai ber kha a lo nia ni. Tin, hemi bung vekah hianin Zawlnei chuan a lo ziak ta. Thuriltute hi fak reng reng su ti ta ni chu anmahni tan a tha lo a ti. Fak tur an ni lo a ti. Mihring hian fak kan dawl lo, fak dawn hi kan dawl lo. Hriat lo lai hianin kan lo inla lian tlat, kan thinlung hian min lo bum a. Kan tha tak tak a, kan tih theih, keimahni tih theih amaw hi kan lo inti ta. Tah khanin fak hi kan lo lawm sia, kha kha mihring tan, Pathian rawngbawltute tan bik hianin a tha lo em em a ni. Thil danga quality tha neih te hi chu lo infak te pawh a ni lo, mahse Pathian thil thlarau thilah hi chuan infak lo tur. Kan chak lo zia Isua Krista hmaah ding tlak kan nih loh zia hi kan inhre reng zawk tur. Tah chuanin mi tam tak hian engvangin nge maw Bible-ah hianin Bible-ah hianin Davida thil sual tih zawng zawng kha a rawn ziak ta kil kel mai sia, a tul em maw ni aw tia khanin Hetah hianin zawlnei hian a rawn ziak tlat mai a. Nathana khan, zawlnei Nathana khan Samuel bung 12 chang 14 ah hian an pawizia chu Lal Davida han chet sual kha an pawizia chu he i thil tih hian Pathian sawichhiatna remchang tak Lalpa hmelma te tan i siam avangin An dan nghawng tuizia chu ama chhungkua ama nun leh khami anmahni Israel ram te chauh ni lo khan hmelma te khan an lo hre ta, Pathian sawichhiatna remchang tak Davida khan a lo hawn sak tlat mai nei chu. Davida khanin Pathian a rin a, Pathian khawngaihna a inghah chhung zawng khan Pathian khan Keima rilru ang pumi, A man after God's own heart a ti. Keima rilru ang pumi, keima duhzawng mi a ni, a ti a. Mahse heng thil, chutiang mi chuan thil sual a lo tih chuan Samuela pahnihna bung 11 chang 27 ah khan, Nimahsela Davida thil tih chuan Lalpa a ti lung ni lo, a ti lung ni lova a ti ta a ni. Davida kha a inchhir em em a, a a inchhir zia a ṭah hla te pawh Basamah kan hmu. Mahse a sual khan rah a lo nei ta, a sual rah, a sual chu Pathianin a lo ngaidam ta, a insim ta, a sual kha ngaihdam a nia, mahse a sual rah kha chu a seng ta vek a ni. Tin, amah chu in seng lo khan hnam ang pawh khan an seng ta a ni. Mipui mithmuh a tla hniam nghal a, tunah chuan sual reng reng kha hma huaisen taka a kawh chat chat. Thin pawh kha a kawk a kawk ngam tawh lo. A fanu te fapa te pawh kha a zilh thin ang khan a zilh ngam tawh lo. A thuneihna kha lal thutthleng a a thut a a thuneihna thin dik taka rorelna thin te pawh kha a nghawng chho ta vek a nghawng chho ta vek a. A huaisen thei tawh lo ni. Tuina maw nang pawh kha nang pawh ni tih kha tih tur khan a thil sual tih kha a thukin a tam si a. A thuneihna kha a hniam ta. Tin, he he thil sual a tih avang khan a fa pali te chan tak phah kha. A tirah khan zawlneiin a rawn hrilh khan amah ni te inhriat hma khan thawnthu tehkhinna a rawn sawi khan amah ni te inhriat hma khan Davida khan mi tha leh mi fel lal tha maw la intih lai khan he thil tisual pa hianin A let li in a rul ang an ti kha. Davida khanin a fapa pali ama chungah ama ka ngeiin a sawi kha a fapa pali te chungah nunna kha a chan phah ta nih kha. Mi tam tak hianin engvangin nge Pathian hi hian Davida kha a ngaihdam a, a nunna kha zuah a, tin, A uirehpui Bathsebi fapa ngei mai Solomon-a kha lal thut pah dah leh a, a thil sual thil sual tih kha tam teh lul nen engvangin nge Saul-a kha thil sual teh vak pawh ti lo va, Sual-a kha chu Saul-a kha chu a thlarau thianghlimin a kalsan a, a thi ta a fate nen zawng zawng a hnuah a fapa a fapa pasarih te pawh kha Kha Jabet Gilead ho pawh khan an that leh ta vek a nih kha. Pathian hi Pathian rorel dan hi a fair lo ti hianin mi tam tak hianin an chhuah Pathian hi chhuah chhal lek lek hian sawi a awm thin a. Zawlnei chuan a chhanna chu Davida kha chuan a sual kha zep miah loin a puang a. A inchhir zia pawh a puang a ni. Saul a ve thung kha chuan a thil sual tih kha kha kan hriang a, tum hnih thil sual a tih kha Pathianin tum hnih a fiah a, tum hnih kha a thil lo tih tih lo tura tih kha excuse a siam zia a ni, a inthiam zia a ni. Tah khan Samuela khan an zilh hauh kha a ngai thei lo a, a sualna em em kha a hmu lo a, tah chuan in sim duh lo khan ama duang zawng khan a kal zel a, a tawpah chuan a thinlung kha a sak ta lutuk a, Pathian Thlarau Thianghlimin a kalsan tawp a ti ta a ni. Chu chu a ni. Eng ang pawhin thil sual lo ti tawh ila, Pathian hian ngaihdam thei lo a nei lo. Kan puan a. Inngaitlawm a, inphah hniam a, kan sual kan puan chuan sual ngaihdam thei lo Pathianin a nei lo. Heng hi engvanga ziahthlak kher kher nge a ni? Hei Muslim ho hian tunlai Kristian ho bei nan an hmang nasa a, in Kristiana heroes ho pui pui pawhin hetiang sual hian tih hi Kristian hi engmah in ni lo tih nan hian an hmang a. Mahse Korinthon khat bung sawm chang ruk leh chang sawm pakhatah hian Heng zawng zawng hi keimahni tan a ziah thlak a ni. An thil tih sual kan tih ve loh nan tih hi a lo tih tih hi Paula hianin a lo sawi a ni. A bik takin Kohhrana hmun pawimawh chelh te, sawrkar hnathawk officer lian te, sawrkar hruaitu te, Hei vawkhawtlanga hruaitute mawhphurhna hi a sang em em a ni. Nghawng a nei thui lutuk kha a nghawng tha lo kha chatuan daih a ni thei tlat a ni. Chuvang chuan hmun sang kan awh apiang piang hian kan mawhphurhna hi a sang lehzual tih hi kan hre tur a ni. Inngaitlawm takin Pathian hmaah finna leh Hriatthiamna dilin Pathian rawng hi kan bawl tur a ni. Marin a tha zawk Martha aia a thlan ang khan khawvela zirtirtu tha ber, thiam ber atangin thu kan dawn chu hrethiam hrethiamin zawm i tum ang u. Hei hi Isua Krista'n ka chanchin ziahna a ni. A chhungah hian chatuan nunna a awm a ni a tih hi. Hei hi zawn i tum ila, i zawng ila, kan hriat. a kan chhiar hunah pawh kan ngaihtuah zui tur a ni. Kan ngaihtuah zui lo chuan hlawkna em em a awm lo. Chung chuan kan rilru leh kan nun a chawi sang chho vang a, thlemna chi tinreng do theiin kan awm dawn a ni. Ngaihtuah zuina khan a ni min ti chak tur chu. Tichuan hei tihdamna rawngbawlna bung 34 hian tihdamna rawngbawlna hemi edition hi ka nei a, a phek kha ka sawi chuan Mizo tawnga leh nen a inang dawn lo a, mahse he bu ah hian tian a lo sawi a ni. Tichuan Pathian hriatna a thu a rawn in tarlang hre tur hriat tur heta rawn in tarlang chu Kan fate hnenah kan hrilh ngei ngei tur a ni, a ti ta a ni. Te tak te an nih atangin Isua Krista hming leh Isua Krista chanchin hi kan hrilh tur a ni. An lehkha an lesson hmasa ber chu vanah khian Pa, Vanah khian Pathian a awm, chu chu kan faten an pa a ni tih hi kan zirtir hmasa ber tur a tia. Tin, training a kan pek hmasa ber tur chu thu awih, hmangaihna thu awih hi kan train hmasak ber tur chu a ni. Naupang te kan ni atangin chu chu a ni tih. Chu hriatna. Pathianin a thu atanga hriatna a lo in reveal ta, kan lo hre ta, kan hriatna chu kan fate hnenah kan pe chhawng ngei ngei tur a ni. Tin, a sawi zel a, a pawimawh ber chu Pa Pathian hmangaihna Isua Krista a a rawn tarlanna kha A pawimawh ber a ti a ni. Tichuan, rinna in Pathian chu kan rawn hre ta ang a, tin, tawnhriat ngei khan tawnhriatna hriatna, experimental knowledge, kan rawn nei dawn ta a ni. Kan tem ang a, Pathian chu kan hria ang a, Pathian chu a tha a ni tiin testimony kan sawi thei dawn a ni. Keimahni ngeina kan tem a, a tha a ni tih kan sawi kan sawi testimony khan mite a khawih te kan fate pawh a khawih ang. Naupang hian fing a nia, thusawi ringawt hi engah mah chuti em em in an ngai lo. Nu leh pa in enge an tih? Kan thil tih hi ania an en ran ni. Kan hrilh apiang hi chu hrilh kha ni ta, kan tih hi ania an lo zir nasat zawk. Johana thawn khat, bung khat chang khat atanga chang thum hi Johana khanin Pathian kha a tem a tem hriat a. A tem hriat a, chu chu ti hian testimony a lo sawi ta a ni. Johana thawn khat, bung khat, chang khat atanga chang thum. Nunna thu a tir ata awm kha ka bengin kan hriat kha, kan mitin kan hmuh kha, kan en reng a, kan kuta kan dap kha, chumi chanchin chu, chumi nunna chu a lo lang ta a. Kan lo hmu a, kan hriattir bawk a, chu chatuan nunna Pa hnena awm kan hnena lo lang chu kan hrilh che u a nih hi. Chumi kan hmuh leh kan hriat chu in hnenah kan hrilh ve che u a nih hi. Nangni pawhin min pawl ve thei nan keini min pawlna chu Pa leh a Fapa Isua Krista pawlna a ni tawh reng si a, chu chu Johana te testimony a ni. Anni chuan an a khami testimony khan sawi thei, Isua bulah khan kum thum leh chanve an awm, Isua te nen chaw an ei ho, an mu ho, hna an thawk ho, an leng ho, Isua pawh khan khawih thin a ni. Kha kha an tawn hriat kha keimahni pawn kan hrilh ve chu a ni, ti ta a ni. Pathian hian vanneihna ropui tak min pe a, ama nungchang hi tah hian a rawn tar lang a, kan hriat thei turin chu chu kan vanneihna a ni ta, kan duh tawk mai tur a ni lo. Kan hre thuk tawlh tawlh ang a, kan hriat Is Pathian kan hriat tawlh tawlh chuan kan hmangaih tawlh tawlh dawn a. Tichuan amah kan hriat Pathian hriat chu chatuan nunna a lo nih si chuan kan thinlung atang khan kan hriat lo lai khan sual chu tleuh fai a lo ni ta. Tichuan engtin nge Paula khan Korinthon hnih Bungli chang rukah a lo sawi hei ropui ka ti lutuk a. Isua Krista hmelah chuan Pathian ropui zia hriatna eng chu min pe turin Pathian chuan kan thinlung te hi a chhun eng ta si a tiin a lo sawi a nih chu. Isua Krista hmaiah khan, Isua Krista hmelah khan Pa Pathian hriatna ropuina eng a lo awm a nih chu. Chu eng chuan kan thinlung a rawn chhun eng ta a. Chu chu kan chan, chu eng chu kan inṭawm ta a nih chu. Chu eng chu a tira Pathianin thim ata eng lo awm rawh se titu Pathian chuanin kan thinlung thim pawh kha a rawn ti eng thei ta a ni. Chu eng Pathian hriatna ropuina eng chu Isua Krista hmelah khan a rawn lang ta. A ropui ti ro. Chuvang chuan nizana Bawiteina a sermon a sawi Isua Krista hmel han enah khan rinna a awm ta. Isua Krista hmel ah khan eng nge lo lang? Pa Pathian hriatna ropuina eng kha Isua Krista hmelah lo han a lo lang. Isua Krista hmel kan han en khan Pa Pathian hriatna ropuina kha kan han hre chho ve ta. Chatuan nunna chu kan thinlungah lo inṭan ta. Chu chu eng chu kan lo inṭawm ve ta, siam tharin kan nungchang zawng zawng siam tharin a lo awm ta a nih chu. A ropui lutuk ngaihtuah ngaihtuah chiang teh u. Ngaihtuah zui ro u. Ngaihtuah zuina hianin hriatthiamna na men lo min pe a nih chu. Hlawhtlinna ropui lutuk pawh min rawn pe. Kan Kristian zinna kawngah hian ngaihtuah zui a ngai. Heng thu Paula ten an han ziak te hi Pathian hriatna ropuina eng an ti ringawt te hi ngaihtuah zui thuk lutuk a ngaihtuah zui a ngai. Chu eng chu kan thinlungah a rawn en tawh si chuan ti leh nghal a ni. Tichuan chu eng chuan Pathian thu chu a rawn en belh zel ang a, tichuan Lalpa chu a ngil nei zia, a dawh thei zia, a that zia, min hmangaih zia leh a thu tak a khat a ni tih a rawn puan belh zel dawn a ni chu. Chu eng chuanin a ropui tiraw u. Pi White-i ziah pakhat ka chhiarah chuanin ka ziah thla, ka ziak thla, ka ziah thlakna ka zawng chiam chiam a, ka hmu zo tawh lo. Mahse ka chhiar ngei a, hei chhuan hnuhnung ber kan ni ta, Isua lo kal mai dawn a. He Bible-a hausakna awmkhawm zawng zawng hi, Chhuan hnuhnung ber tana khawl khawm a nia tia ni chu. A thutiam hausakna te, a a hausakna hi a ropui lutuk hi Paula pawh hian mihring tawng pawn a sawi thei a sawi leh thei loh hi. Chhuan hnuhnung ber tan Pathianin min khawl khawm sak a Bible ah hian. Kan rinawm a kan tih tang tang a Pathian thu kan ngaihtuah kan ngaihtuah chuanin, Chu rohlu lutuk chu keimahni tan hian Bible ah hianin chhuan hnuhnung ber tan bik a ni a lo ti leh nghal a ni chu. Khawvel sual hi khawvel hi sual thimna in thim chhah berin a tuam lai ber khan hetah hian rohlu eng lutuk Chatuan nunna rohlu kan chhar dawn a ni. Tian a lo ti bawk a, Tihdamna rawngbawlna bung 30 pakua velah hian vekah hianin Pathian thua thutiam vuan tlat. tute tan chuanin kawng tam tak a rawn inhawng dawn a, an hmaah hianin thu tak an la hriat ngai reng reng loh. Va zawn chhuah mai tur, hai lan mai tur an hmu ang a, thil tih theih lohna nasa lutuk in a rawn zui ang a, a vanneihna leh an tih tur an ngaihtuahna pawh la lut ngai lo. A awm a ni tih pawh an la suspect ngai miah lo chu an tan tarlanin a awm dawn a ni a ti Bible ah hian. Tu pawh inngaitlawm a, sual sim a, sual puang a, tlawm taka Pathian thu awi a, Pathian duhzawng ti te chuanin Pathian thuruk, Pathian thu hausakna chu an hre belh zel dawn a lo ti a ni. He khawvela kan hnathawh hi vanram atana kan inbuatsaihna a ni a, heta kan zir zawng zawng te hi vanah kan la zir chho zel dawn. Heta zirna awm zawng zawng hi vanah kan la keng chho vek dawn. Pathian finna leh hmangaihna min tlanna tura ruahmanna a a hmana te pawh hi nakinah chuan kan la hmu fiah vek dawn. Nakinah chuan aman min hriat angin kan la hre ve ang a, min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih let ve tawlh tawlh ang. A tawp nan tihdamna rawngbawlna bung 43 ah hian chu eng Pathian hriatna ropuina eng ah chuanin kal ngar ngar ula, Chutah chuan chu engah chuan Pathian mawina in hmu ang a, a thatnaah khan lawmna leh hlimna in hmu ang. In thinlung chu Pathian hmangaihna in a rawn eng chhuak ang a, chatuan banin a chawi kang cheu maw in ti ang a. Tah chuan Pathianin thil tih theihna leh eng a rawn pek belh cheu cheu ang a, chu chuanin thil tih theih loh anga in ngaih kha in ti thei vek ang a tia nih chu. A ropui te tiro Pathian thu a inngah a chhiar ngun a. Tunah chuan hei zanina kan zir angin ngaihtuah zui, kan ngaihtuah zui ngei ngei tur, ngaihtuah zuina a kha kha Kristian hnehna nun awmna chu a nih chu. Kan ngaihtuah zui reng reng a hi kan nunna siam tha tu a ni. Chu chu zanina ka sawi theih tawk nei sengin Pathian thu zanina Kan sawi leh kan ngaihthlak te mal min sawmsak rawh se. Amen.